Government Hospital Association of Mizoram in Mizoram Universal Health Care Scheme an zawm theih loh thu an sawi chu pawi an tih thu zpm party in an sawi a, an thutlukna chu ngaihtuah tha leh turin an ngen. Vawiina thuchhuah an siamah zpm party hian naktuk atanga hman tan mai tawh tur Mizoram Universal Health Care Scheme chu Mizorama Health Care Scheme awm tawh zinga tha ber hial tur nia an ngaih thu leh mite ber atanga milian ber thlenga huap kim a nih avangin mipui health care tia sawi hial a nih thu an sawi a. Hetiang taka Health Care Scheme tha duan a nih chu lawmawm an tih thu leh a buaipuitu Health Minister Pi Lalrinpuii leh a thawhpuite thawhrimna leh inpekna chu an chhuan thu an sawi a. MUHCS kalpui tur hian Chief Minister Pu Lalduhawma kaihhruai Mizoram sawrkar chuan a bul tan nan cheng vaibel chhe 13 a ruahman nghal bakah sawrkar damdawi in hrang hrang pawh tih changtlun chhoh mek niin thawktu hrang hrang pawh lak belh tura ruahman a nei a. ZMCNH ah cabin 30, khum 82 leh MICU paruk hawn thar a ni tih an sawi. Zpm party chuan hetiang a nih mek laia mimal leh kohhran enkawl damdawi in Non-Government Hospital Association of Mizoram in Universal Health Care Scheme an zawm ve theih loh tur thu an sawi ta mai chu pawi an tih thu sawiin an thutlukna chu ram mipuite dinhmun thlir chunga ngaihtuah tha leh turin an ngen a. Sawrkar hnathawk intelkhawm pawl Federation of Mizoram Government Employees and Workers in anmahni huamtir ve rih lo tura an ngenna leh huamtir an duh lohna chhan an tarlan te chu a tul anga sawrkarin zawi zawia a siam rem zel theih an rin thu an sawi. Mizoram Universal Health Care Scheme ah hian inziah luh theih hun hawn mek niin kumin May thla thleng inziah luh theih a ni a, inziak lut hman lo tan July thla thleng late fee chawia inziah luh theih a ni dawn a. Health Sub Centre tinah inziah luh theih a ni a, online a inziak lut duh tan pawh awlsam taka inziah luh theih a ni dawn a. Mizoram sawrkarin mipuite hmakhua ngaia Mizoram Universal Health Care Scheme a duan chu mipuiin a taka an chhawr tangkai ngei theihna tur leh Mizoram tan malsawmna thar a ni tih hria a, inziah luh hun hawn a nih chhung hian inziak lut vek turin zpm party chuan mipui an sawm a ni. Naktuk April ni khat atang hian Mizoram Universal Health Care Scheme, MUHCS, chu hman tan a ni dawn ta a, zpm party chuan inziah luh hun ruahmanah inziak lut vek turin mipuite an sawm. Mizoram Universal Health Care Scheme hi March ni 19 khan Chief Minister Pu Lalduhoman a tlang zar a. He scheme hnuaiah hian chhungkaw tin ten kum khatah cheng nuai nga thleng an bill theih an bill thei dawn a, cheng 20,500 in registration tih a ngai. Sawrkar hnathawkte tan a hranpa a registration tih a ngai dawn lo a, thlatin an pay level a zirin an sum thawh zat tur erawh a inang lo. Sawrkar hnathawk nghet te medical bill theih zat hi bithliah a awm lo a, civil pensioner ah pawh hian bill theih chin a inang lo a, thlatin a sawrkar atanga pension 20,000 aia tam la te chuan cheng 1,000 an chhung lut anga, cheng cheng nuai 12 thleng an bill thei ang. Pension 20,000 la tling lo te chuan cheng 500 thlatin an chhung lut anga, cheng nuai nga thleng an bill thei ang. MUHCS te hi sawrkar damdawi in te leh empanelled hospital hospital te ah hman theih a ni anga, sawrkara inziak lut lo damdawi inah erawh hman theih a ni dawn lo. May 25 thleng inziah leh luhna hun hawn a ni. Hetih lai hian Non-Government Hospital Association of Mizoram chuan Mizoram Health Care Scheme thar Mizoram Universal Universal Health Care Scheme chu an zawm ve thei dawn lo a, Federation of Mizoram Government Employees and Workers ten anmahni huam tir ve rih loh turin an ngen bawk. Zpm party chuan vawiin khan thuchhuah siamin mitin huap zo Health Care Scheme thar duan chhuah a ni ta hi a lawmawm hle a, a buaipuitu Health Minister Pi Lalrinpuii leh sawrkar officials te thawhrimna leh inpekna ah lawmthu an sawi a, Mizorama Health Care Scheme kan neih tawhah chuan a tha ber hial awm e tiin mite ber atanga milian ber thlengin a huap kim em em a, hei vang hian mipui health care tia sawi hial a nih thu an tarlang a. Non-Government Hospital Association of Mizoram ten sawrkar ruahman he scheme hi an zawm ve thei lo tur chu pawi an tih thu sawiin ram mipuite dinhmun thlir chunga ngaihtuahna thar siam turin an ngen tih an tarlang a. Federation of Mizoram Government Employees and Workers ten anmahni huam tir ve rih loh tura an ngenna pawh zpm party chuan a lo hria a, huam tir an duh loh chhan an tarlan pawh a tul anga zawi zawia a famkim lo lai a lo awm a nih pawhin siam rem zel theih a ni tura an ngai tih an tarlang bawk.